bai le vek ule Khawhar ina uemele thalai zai ngai nom tak tak kan ngai thla thina tun tuma hian November ni somni pali sang ni somni panga zana KTP Kawrthah Branch te Khawhar ina an zai ram eng moi tak ti hla an sak kan ngai thladon ani thala tu hi Khawhar chung te jinga mi nuzak zum tak pilal rin pui ro khu mani a Kawrthah Paul dang Presbyterian ni lo ani awangin zak chung chunga ala kani a riat thiam na thui tak nen video bi khi chu lo en ila a thao me ma ni Kawrthah ni lo Kawrthah Paul dang thil ti a chuan kan team deuh thin ani hi tlang puin pa meu po chu tiang chuan ani po hi Presbyterian mi le sa te lo ni chia lo nen Khawhar chung te lam ni ma sela Kawrthah program deuh te ni awangin in tla rung ang reng takin ala ani a sound quality po phone alak mai ani awangin studio a du to ka khoi nu nen khai khin lovila a thao me ting chang ku azai hi soilo thailo ni in ka ria a silal ompuya etea ani a etea hi ler lorite lalrin hluate muak le zolian aten zoram khovel mel riat an hlo theina na mi poimo lutuk akila lungtang kai an ma ni dom kang tu kha ani a tin nama etea hi Kawrthah Kawrthah zai pol conductor ni mek ani bokani haile ngai thlang ule